Ole hei voinia highlights kan chei dona abang zong zong khi rang te oma chung te chu hlia khu nan he ron lut rup maya he tiang hian kan chei chua sak china maro chu du thu sam lo lu tu kan tia kan portrait le feka style dang mo graphic dang kanan duang thalea chu tiang chu kanan thak le feka chu hei thalak hian hei kan ron ti lang dang khian mawi talut tuk ta ni khi chuan hetah hian Mahindra motor som pasarih lai meilon an pek chhuah tur stickering te kan va tih saka heta an hmun hma Falkland lama motorin miron lam thlap mai an fel khop mai bang eng engemaw a khianin I khang nge department hming ang te ho kha I pek kan bel saka chung hote chu ne tam vak lova dar thang chung velan logo ti vel bel te ki tianga hming engemaw te han bel te khani mai ta som pasari kan va khoya bolero pickup hlir mai max ti te bolero camper ti te ani a tichuan hetah hian CBR hei hi hlui to deuh mai ania nei tu pa hian ala uia han da that mai mai tan po cheinal le chei hnum le hi adu awangin hei ti hian rong te kan ka sak boka thei lai tichuan hei thil dang dang kan khoi mop zel boka hei hi CBR hi kan khoi rei ang reng hei chu da deuh wang ngai ani a engemaw tuai hnum rapping mai pi lama angai awangin tichuan CBR chu hei nalh ta khop mai ti hian kan chei chhuah saka anei tu pa pawh lung awi khop mai a lawm ve khop ani ki visor film pawh khi kan ti dum sak le veka chuan number 5 te pawh kan bel saka chu erawh chu kan han la tawh lova hei a lan dan chu hi ni CBR mawi khop ani hei hi tichuan KTM hi khi transparent a film a kan print saka khimi adum KTM ti bang zong khi chu khimi ama rong khi a ring tlang ta boka hei pawh hi sial reuh khop mai hei khi hmuang khian khi film a maw kan print a chuan kan bel le ani PPF a print ang mai khan hita tichuan hei sumo te pawh style dang hian anon ti thina mawi thin khop mai sumo sticker du ho tan pawh khanin du dawang design khan aron ti thei zel ani hei pawh hi sen lampang ron ti vat mea nalh le tho mai hemi bike hi kan chei zo ani a hei kan zuar indu chuan kan zuar ania chuan hei bullet hi longtlai lama train rong kal vanga sipai lam theme maw khatiang khanan du tlat maya chu kanan chei chhuah sak le dona hei hetiang hianin chei fek don ani ti hian kan lo zo ta hei hi lan dan chu ni ta anei tu pa du dan thlap ani hi a army rem khop mai hei side box a te Royal Enfield ti kha kan print tel sak vek boka bullet hetiang ang chi a tui army lampang du ang chin om pawh khan kan chei sak vek thei cheu tichuan thil dang an zep lok anga wrapping lampang tui mi te in awm ani chuan kan dawrah thawk duh te khatiang chi kha in awm ani chuan training kan lo peng cheu kan dawra thawk duh in awm chuan thathum vel emaw training kan lo pe cheu nga in duh chuan in thawk tlang thei nga langa chu erawh kan dawra thawk duh bik ang liau tan chuan a free in training hi kan hawng tunah mahse interview te kan la ve anga engang mi zia nge mithiam chak tur nge an tuiam an hnetem rilru hnet pumi an ni em ti te kan lo check ve cheu nga
tichuan kan du zawng in awmani chuan mi pahnih chiah kan la dawn mi pahnih chiah an thawk zawm thei ang chuan hei hi Bharat Benz hi Ronaldo lem in kawngkhar lehlam khi kan chei vek dawn ani hei hi pui dawn hei kan kawtah hian zan lamah pheijan street food an ti ngal bawka real tram chawilo te a rawn nghak tur tan pawh khanin a man hla hle ni hei Ronaldo chu an ti fel ta an chei zo ta a khi a glass ah khian a lu chuang kai ta a ron du mau mai sia nei tu pa hian Ronaldo lemin ki ti khian a background ah khi material te khi a du dan ani a hetiang lama du in awmani chuan kan chei sak zel thei chawani ti kha kan han soi du boka chuanin rapping class chu adu tan chuan tuna hianin in report vat chi ni kan dawra thawk zawm du tur kan la dawn tun tum chu kan dawra thawk zawm tur bik tan liau ani mi pahnih chauh kan la dawna kan zirtir dawn chewa in thiam hnuah kan en cheunga in thiam hnuah chuan lawna in thawk zawm thei ngal dawn ani chuan tah hian bullet hi khitlai te ah khian mei alh lem te hi gold color khian a nei tu pa hian a du a chung te pawh chu kan han kat chhuah saka hei chu print ani lo a kan khawl ah kan kat saka khi tikhian kan bel sakta kei pawh hi tinalh ve khawp mai rin ain chuan R15 hei hi V4 ania dum hlang ania a var hlanga Monster Edition hi du tlat mai a var hlamingin kan han siam chhuak dawn ta ni khi kan han print chhuak ta a Monster Edition a var hi voi khatna nia a hlu kan ti khawp mai keimah ni pon chuan hei hi bil khawthlir lam ron kal fanga khami ambani te motor kan chei lai khan ron kal to a kan khoi sak man thlot si lova hole rungot me lung hnur deuhin mara chu dawr pakhata zuk ti tira an lo chei uluk lo sak ngang me thin rim lu tuka chung te pawh chu kan ron tilang zok anga hei R15 avara Monster Edition tur kha ni a hei khoi laia chuan hei hi kan han chei chhuah sak boka bil khawthlir pa kha ni a hei bokbon rawng ka du atia bak zong khi tikhian graphic a chuang kai rei hlawma mawi khawp mai hei hi bokina hei tikhian nalh zak khawp ani dawr danga lo zuk chei tir te chu kan han en chianga an zawm sak nei nuai mai a kan pawh hi sak veka tikhian a rawn kal nawn le ngata kan lo zawh sak ta ni tichuan pakhat zawk hei Monster Edition kha varin kan han ti chhuak ta khi anal khawp mai hei chu rem mai na ke ni pon nal kan ti hei lo en chiang ru hei Monster Edition ang chi khan avarin kan chhuah sakani V4 hi a hau tak big lutuka bike dang zong a hian a hau takani V4 hi a thon a phel dar a buai thak bawk si amaro chu thei top hi chu an lo chhuah ve thina an lo puitlin ve le mai thina ni tikhian thalak te hei a hman lo chei sak dan chu nia hei tikhian an lo chei sak topan zawm nuai mai a khang kha kan pawh thria sak vek nuai hei tikhianin kan ron duan chhuah sak le ta ani tichuan alo en hnunung te pawhin lo awm takin michina rapping class kan han ti kha tun tum chu kan dawra thawk zawm thei tur liau tan kan hawng mi pahnih kan la dawna training hi a free vekin kan lo zirtir dawn chewa rapping hi
amaro chu khata khan ronin report in tam viau chuan interview te kan han langa du kan thlangang dona mi pahnih chi ani dona wangin si thi tam lo chan chu kan buai em thina class hanin pek em poi har thin ani khi tiang lai khi ati ran na ni a ti ran na hlia khu tur khian khi graphic khi kan han kal tira kan line a rem mek boka ani hi sun control lama kan mi thiam em mai ni a ama hi na khoi feka sun control du te khai tin tet kan ti ho mo khatiang apon lama tanga thim chung lama tanga clear te kha kan nei vek sun control te kan ti thei vek ani a rong kal ru nula mel tha em mai na lo khoi sak don chewani sun control mo chuan heta hian aeroxy champhai tang miron pan wang boka kan lawm a avar le dum in pol hian kan han chei chhuah saka he moi khop mai hei po hi ti khian a pawl ani a hei var le dum thimin ti khian design kan siama heti hian kan chei chhuah sak ta a adu ve dangin om chuan local zero kan lo welcome lutuk cheu nia aerox moi khop mai hei po hi chuanin truck hi khitlai bang eng zong akin fit som hnih lai mai nia fit thuma lian ania ta khian ram hnuai ran sa chi hrang lem anei thupa hian du tlat mai sia kan han duanga kan han design a hei po hi enge an dawn lo enila lehlam hi kan han ti chin photanga a mawi viau dawn ani chuan a lehlam pawh kan ti leh dawn ani chuan hei kan han bel tran ta a khi sahuan rai to mai mo jungle hlang hi ni ringot mai ni ram hnuai hlang han bel po hau tak han lawn vel nei hau tak ro pui mai sia a chung lama tanga lo pot pol ten oma hnuai lama tangin ti hian an tang boka dawhkan nen ain chhop chhowa a bang hi sang ro pui mai sia hi sakhi te thingkung lian tak mawi tak kara ransa tlalai lem te ni truck nei tu te hetiang ang hi an chei hian a pui ve riau ania adu dangin om chuan hei kan on chhop chhuak e inen tura tan khoi hi hau tak thei mai sia khi mawi ni pui lutuk hei hian ati pui lutuk ringot ti hian khi ransa chi hrang a oma hei lan dan chu ni kan bel zo to lan dan mawi tak hei hi pui tak ani en po a hmuhnawm tham ani dik tak chuan fit som hnia sei ania fit thum le tlem ania hlai zawng hi chutianga ram hnuai ngaw han phah phei vek mai chu hmuhnawm tham tak ani